Congress Party chuan kumin MLA General Election lo tura sarkar na an siam ani chuan Tangpuihna mangin mimal pol ho Dinchhuah tuma malate baka chang theilo le chan ngai na shelo te thlengin an puidon ti an soi voin khan MPCC Media Department chuan an chairman Dr. Lalian Sunga Hovin an manifesto number 1 na Tangpuihna chungchang soin thu thar the dar tu an koma tun MLA in thana hian an sarkar ani chuan Tangpuihna mangin chung ko tin chu din mun thazo ka da an tum thu te Tangpuihna chu SEM POLICY ne na inang lova adang lam na chu amamo tak te chau Tangpuihna turani anti MPCC Media ho tu te chuan Tangpuihna chu mimal Dinchhuah ngei tuma chan lak tumte lamek to tele lo hwan thlai nei ran vul tu te sum don na bul chan du le bul chan to ma son zel du te chu Tangpuihna Cheng Nuai ni emo amamo dana zirin a aya tampo an pedon ti an soya district level constituency level block level khwale veng society association zaw ang zonga an mamo intawm ti shang kong go down tuilak na cold storage song bol na siam na atana cheng bel setel Tangpuihna pek thei anianga Tangpuihna policy na tumber pakhat chu thar chhuatam tho chhuatam ani an ti a he policy noya hian area zirin thlai chin turbik fel taka siam ani anga company biak fel savek anianga ashal na tur aom ti sha sa in lo hwan an nei to don ti te ranvul tu te tan marketing ruahmanna siam anianga online le offline farmers market siam anianga na thok tu te tan harsat na thlen thei dan te siam chat anianga marketing boy puina tur cheng bel che enge mozat budgeta da aniang ti antar lang bok